Pasalțha Challura bungsom pathumna keisa tate ho chu kong laka zan khatan ri anu in atuk nitlak ma shetin zolur khodai chu an thlenga zolur khwa in thatura anti tlangwal pahni chuan an ron po wata keisa ta chuan rolian enge chanchin zel kut an lamang do demni ti in alo zot thwaya rolian a chuan o voin pon hlim khop mai naktuk hi an kut cha ni tur chu ani mel ti in alo chang thwaya keisa ta chu hlimhmel takin anui vurvura mang chhina chuan ram khi le chena tangin aran lo kan lo chuk thla ani a kan salman le ralak suma piang chu kan hon thayang chumo alo ti khau maya keisa ta chuan chu zong in thu ani e ke ni chuan sal le ralak sum ti vel hi kan eng to velem lova zolur khwa hi runa ding chuak le to lo tura siam kan du ani ati chura mang china chuan khokhat lek run turin mi hetiza hi kan thok chuak ania zolur khwa chu ineng zat fakau nge mo anni le a han ti le khau maya keisa ta chuan in zanga vel chu anni ome pasalçha tam takan lo chi swal to a tin kulan nei tha ema lu chwa mai po har takani pasalçha le tlangwal hwai sen tak an tamin mani buzola chuan thi ngamin an changdon ani a kan tamzo ka wang hian ngai ti thatngot chi ani lawang ti in zolur khotlangwal le pasalçha te chu ada ne blo kher mai mang china chuan ka hote nen ma kan hruayanga nangnin hnu in ron dol aniang chu mang china ma a hian tuma anding changai love ti in chapo takina ming chu han chala lu sei tlangwal tan chuan chu poi pasalçha chu ange om tran viau mai keisa ta ngei po in he poi pasalçha hi nakina antana la noksak palang ti chu a lo thon berani ma se tundin hmuna chuan chiancha anga anin enangai ri si a chumi zan le atuk ni leng chuan an ha chola keisa ta chuan ti hian han ti a khaile zan ina kan che chuak to don ani zolur tlangwal te chu kut pui chenin an hlim hle maya arui po an rui viau to ma na le zan in hi anin thada lai ber tur ani a ral veng po pahni khat bak anin da kherin rin omlo khwa kan lu ve le kan in sem daranga zolbuk lam kan bitum masaberang a thei sham chuan nunaw chunga kutlak lo kan tum don nia ati a ti chuan zan lai vela an che chuak thana zolur tlangwal tela chu an kut pui chen an mengrim tong deuh nge ni zolbuka chuan an hnar thlur hloma ralin an ron ve mek ani ti reng an she si lo an van boy ai ve reng po ania nge Challura po ril rupet lo zetin kutlom na chuan atel ve shama azan thumna kutchiak zan ero tel zui zel chak tamang lova ral venga chan athlang jok tamau mayani chunliana kha asoma an pahni chuan ral ven buk chu an ngak tun tarana chutia an pahni chawa an lo thut ngoi dun reng lai chuan an rin lo de vindar butaka silai ni na ron lang ve hlol maya Challura chuan pasalçha heta engei ron ti ve don le ina lo hadam mai ro khai alo ti thwaya dar buta ero chuan in chunga tom sen reng zong anin ome zan in chu ka hovin ral kan veng don nia ti pa in avai bel zuk lai chu apak khutwal tuala Challura chuan iti tlat chuan ya mole ti pa in dar buta bula chuan thut muna han rem ve ngal thwaya chunliana ero chu fal deuh nal hian ading wang thunga an thlang lampang chungoi reng hian a thlir vungvunga engemaw mu nei ni om tak hian a lang le ngal dar buta chuan alo mit mei ru reng chuni in chuna mu in elo a han ti sapa chunliana chuan khutilaya khwan hlim thla ni om tak phezau zau ka mu pe ka lom mole tuna chuan mu tur po om to lo a han ti a dar buta chu tho thura chunliana bula kalphei pa in min ron run don ni chuan zan in hian ron che chwa hun tur chu ani to nge yang le a han ti sapa Challura po chu ding chhuak ve ngala dar buta hne na chuan min ron run chu ilaring chewani mo ti in zonuam khwa in an ron run le mai chu arin to lo thu a han soi zui ngala dar buta ero chuan athu soi chu shelo ni om takin chunliana thil mu na lam chu alo thlir san le dai to a Challura po chu dar buta kyanga chuan a wedding ve thwaya dar buta chuan tute emo chuan min en thlaring ani mel hle mai a han ti a Challura chuan
kan zuk fia do nem niang alo ti vata dar buta chuan alu thing nar pa in mi engzat nge an ni ti kan che si lawa a che swa zo ka kan tang pal thei tlatani engma shelo ni om takin omila kan tong long don nia ati a ti chuan ring deuh devin an in bia a an tong longa an nui le ham china lo en thatu po om se chung ral veng tu te chu anin thla da om hle mai ti pal ol tak tur hi ani a ma se dar buta te chu anin thla da hau thung si lo an thanga ngiau thing lian pui mai din na lai vel chu an mel rule zau china enge mo changa mishing ni om tak han phele zeu chin po chu an mu mai lo chiang kher mai tuna chuan rin hlel rual lovin ral hovin an en thla ani ti chu an she chiang tangei mai Challura chuan dar buta hne na chuan engtin nge kan ti don ni kan chian te kan pun do nem ti in han rona dar buta chuan chuna kan lal hne na thil om zia hi han shilla ralan hnae ti in shil don nia tin wal upa thang to na po kha ishil tel ngal bok don nia tlangwal ho po in ring rengin om ro se ati a chunlian a chungoi rengin kholam pan chuan a chho ta ngala dar buta chuan chala tun tum chu kan top na ni ani ang ti khalau hlel love kan mel ma te hi an ron thok rip viaw ani phei chuan kan tan lo dan an har sa to viaw don ani nuna binan tua rang ti mol hi ania ka hlau thon ber chu a han ti chara Challura chuan Pasalțha izam tamayem ni atop thlengin ika iza hi kron veng don ti shala ka phatsan hop lawang che Pasalțha te ro puina le ming than na chu indo na hi anilom ni ti pa in asilai chu tuai vata dar buta chuan muang chur hian tun chum hi chumdang a ang don hlek lawnia zeb lawa chuan keima a hian ngai thatlo na riau zuk om tlatamole mishing hi zong awang laia chuaya aro puina te chu aral le mai chin Pasalțha te tan chuan thi na hi ha chol na om chun thlamwanga zanmu an chin ve the na kong om chun ani si a ati ban deuh chara Challura chuan amma a Pasalțha ding chu a thlir vonga a kumpo lo tam ve ta a tha te po an lo thum chan ve mek chu ani si a awang lai hun te chuan zoi in mualan liam san ve sheta lal le khotlang tan ti in a pen chuak reng chu ni si a he Pasalțha anga isan em mai hi mel ma a zam om rengin ala langlawa chutia hne in do na muna a matong tu le huai sin taka anaw te fui phur tu ani chin ma se tun tum chu amizia adang tatlatin a shia ani zanarei chan ta viaw mai chiap cha sham ri neu thom po dai chan ta an omna lai chu are vunga a kha tokin sar thli ti sha tak mai hi aron thole huk china an ral ven buk chung te chu aron chem ri le sung chin vot ti wang ni hau si lo hian dar buta chu a khuru dera tuna zong atop na ni chu lo thleng ve don ta nge enge ni angle laivunga chuan chunliana thu soya shat vele a upa te chu ko khom ngal zunga tin wal upa thang to na po kut thlen ina tangin anwa ko chuak boka lal in bazara chuan khun khan takin rawan rel ngala lalvunga chuan hele kan Pasalțha dar buta chuan ralan hnae ti in ring turin min ron thot loka naktuk lama chai chun zom zel kan tumpo arem to don lawani zan ina ku chu chiak mai sila tlangwa lampo lo in ral ring deuh ro se kan mel ma te hi tu te nge an ni a mi engzat nge an ni ti kan la shelawa ama ero chu lo in ral rin thluka cha a om lawange nu naw ti thabar lo the angber turin kan om don nya kan chung te zinga naw pangle tar chak lo deuh te chu zan in la po hian lo in sa sing ri se apoin ka ring lave ati chura lal upamin hwal zakwunga chuan ni e kan lalpa soi ang chuan kan nu pui fanaw te hi lo in sa sing masaktir chu acha ka ti e ral ho hian naw pangle meichia po an thliar sang tak ngai chuang si lo alo ti ve bowa wal upa thang to na chuan lalpa kan thu chu tiang ani si chuan ke chu ka chuak le mai ta nge kan tangwal te po kalo shil ve lo zongin ti pa in ading chuak ngal hluaya lalvunga po chuan ni e
an sia thiam thei dan tur bera soisha mitum don nia an kut mang an hlim viau laya hetiang thu han sia tir po hi a in thashun om viau mai alo ti thwaya thang to na chuan mai maya kan tlangwal te hi zong thothil ang thap hi an nia lal le khotlang chan nan chuan ma ni nun na hlan phal chiaw an yang chu le an di le khonge kawakir tange ati a lal ina tang chuan a chuak zui ngala lal vunga chuan a upa te hne na chuan khaile kan sai lo u nau te hian an lu sei pui hi heti tak mai nok min ti ani mo tun tum chu a top thleng rakin kalo beilet ve don ani ka upa min le mi chen khatiro kha chuan lal nu hi lo chwa pui ula ka du ani eng thil nge kan ton don ti po hriat ani silawa a chen azar tal kan lo in sa seng lo zongin kan van duaina a thua ni lutuk palange ati char chara hwal zakunga chuan lalpa kum hele chen hi ithazar hnuaya thamwang takin kalo om to a zule sa chenin kut ni wang thla te po hlim takin kan lo chen ho to thin ani kha athim le asur kara kalo zui ve to thin che a iro rel na chu changa ni se phun le vui vai na tu reng ka shengai heklo ama ero chu tu na taka min thau thla ki tum tamai ero hi chu sha thiam har ka ti ani lal le khotlang tan chuan ka tha le zung kanun na thleng po hian ka hlan phal ti hi bin shat sakla in dona alo thleng ani po in ikianga kading vezel don ani ati bo bowa midang po chuan an lalpa chu phat san bik an tum lo thuan soi chuak ve sap sap hloma lal vunga chu a upa terin omna le hwai sen na awang chuan a hlim ru hle ani a upa te hne na chuan kamwal kil upa te u nangni tluka katana rin omle ka in nga na ni boxi hi anom kher lawang kong engkema min fin chwa a hwai sen na min petu zong in ni chiange nangni hi omlo ula chuan ka khwale tuite hian mi an pem bo san zo to nge yang le katana inrin omzia ka mu hian kalom tak zetani ama ero chu ke hi lo boral po ni ila in lal nu hi abai vai lutuk lo nan tu emotal chuan in lo ompuya nga yani sai lo lal ten an no man ma ka salatan an kai mai mai tur kanilo an ni ailal ro puile thil ti thei zok kani hi ka khwale tuite chan nan chuan a chu le ka thimai nyang chu a han ti char chara a o chu a pui thu ruin a mel po thu tak rui mai an lalpa du dan ange in a upa min hwal zaku ngale mi then khat chuan an lal nu chu shwai chuakin mun him lama in sa seng tang ye an ti a an kalta a lal vunga chuan a upa min hne na chuan lal nge nga pa kalo boral ta ni le in lal nu hi lo trol om tatla ro rel ko nga po ilo fin chwa chin don nya heng sai lo lal te laka hian adwap zong in thu lo che ngai hau suang cheu ti ina cha nge nge ani wal upa thang to na po in arukin tlangwal ho chu thil omzia a shil den den hloma an kut man chunwam ti in hlim hle ma se tlangwal chen khat chu zol buk lama an kir sung sung hloma an ral thuam nei ang te chula in an in ring ruviau to mai keisa ta te po anin pe to hle a mang china le anaw te chuan ma shwain zan lai velan to ang ti a chuan an che chuak ta sang sang hloma ral ven bu ka chuan mi pahni an loading wanga mang china chuan anaw te hne na chuan eng thu emoni hi a han soi supa chu vele poi pasal tha pahni chuan thom dim takin ral ven buk lam chu an pan phei ngal chem chema ma se ral ven buk an thlen ma shet chuan an be selo takmain silai ron puak thwai thwaya poi pasal tha pahni te chu an hlom ngal tol mai le chele turan om talo mang china thin rim lu tuk chuan kha keima mang china kaninga e ti a ming chal chuin kulkong khar chu a han bo rok maya ma se kulkong khar chu lo in kal nget viau mai si chuti maya han bo hon mai chi ni ina lang thlat lo ma se an tam shim shima kulkong khar chu an nor ta chiam hloma chuti lai chuan ral ven bu ka tangin dar bu te chuan an lo kap thwai renga poi pasal tha ho chu an hek mal khop mai ma se tan chiat zong an tum bi hau lo maya ato pa phei chuan kulkong khar chu an bo hong tange nge a chu vele ke sa ta te ho po kha an ron che chuak ve ngala kul chunga chuan an in hor lut tup mai le dar bu te tan po han ka hlum sen chi zia zang ni heklo
khaw chung lam pan chuan an in sa seng ve ta nge a ral ho chuan khaw chung lam chu an bo chho ngal huma ma se an rin angot zong ani hau lo mai khaw chunga chuan mihring an lo om to mang hau lo maya silai ri an hriat khan mi tam zawk chu an lo in sa seng fel der to a ma se tlangwal le pa then khat ho chu ral ho lo beile turin an lo om ve tlat mai chung ho chuan a rim lai changin ral ho chu an lo kap thor tamaya ral ho po an thlungal phok mai ani ma se an in tam hle ema an thian te ruang chu kalkanin ral ho chu an ron lor chiama silai an met puak ve ta khotwa lampu an thal ve ta pheng phung mai mun tin maya chuan silai a ri ul reng maya silai khula chu azing chuk mai le ngal thinrim in shau sa chunga lo in sa ta chor te chempui ne na lo in koi zor te po anom nual mai mang china te la chuan in chu an hal ngal zel si a an mi mu apyang la chu an that mia maya khongai na zong an lan tir lo mel khop mai darbu ta chuan an lalpa le khonbol upan te chu mun him lama in sa seng thwai turina han nge na ma selal vunga chuan tlan chhiat reng atum to silo twal khel rala lal vunga hi katla nang mo nilul lave sailo lal ti ang maya tlan cheturin kapiang lo ka pasalçhate an thi mek lain kalo in sa sengang mo chu zong midoi zepte ti chi chawani e adu apiang chu inin sa seng thayang tu ma ka dem lawang cheu heta hianin thi ve kher hi achul ka tilavania a hanti a ma se tu ma in tlan chhia tan tum hau lo mai an lalpa kya nga nge an hun top chu manan tum ri ru feka an mel ma te musit tur khopa do izep ma ni lal le chian te phatsana tlan chhia tum reng an om lo ral ho chuan mual veng lam chu an ron bo chho tan ta a chu ta meu chuan pasalçhate huai sin tlan chhia tum reng lo te chuan mel ma ho te chu an bo ta hum mai le mun tin maya chuan ruang atlu kokal nel nula thisen alwang ko zek zuk boka a khoilam ve po an hek dun mol hle mai mang china le anaw te kha an huai sin ema chuti chu ni lo se chuan keisa ta te ho ringot chuan ne na an chang hau lawang le zolur pasalçhaten ral hozinga chuan poi pasalçha an mutanwal maya an mani run turin zonuam khwa chuan poi ho an thurwal puiti an shethiam ngala chu chuan an thina ti rim nge mai poi pasalçhate la chuan lu sei pasalçhate chu an kap lir hlol reng maya nungdama zwa chu an tum lo ti achiang reng mai chutianga an han in pom chil rop ta ka chuan poi ho tan po tu nge an lam chang ti sha chana lo harta lu sei pasalçhate la chuan tukhum lama asam han zial vek mai si a an chan te nge po in an kutpal an tuar lo thei talawani darbuta tan po eng han ti the ni bik silawa mel malam chuan an tam hne shim si a amatonga achan na lama silai mu pahni ngot chuan ataksa munan khwar pha chuan si a chutia liam pui twara thulai chu Challura khan alo muhlau maya rang takina pan phei ngala lal in lama chuan alu pui ta vata lal in alo om te chuan phok sha in an lo ena darbuta ni ti an shat phei chuan an ngui roi mai an pasalçha chuan vorle anin nga na ber ani boxi a athi vai phei chuan an mabak chu adu om lo hle donani Challura chuan lal in atanga chwa don chuan an lalpa hne na heti hian hanti a lalpa kan mel ma te zinga hian poi shum zial ho an tel ve tlat maya zonuam kholam hian an lo thurwal pui ti la chiang hle mai si kan chel lo pal mayang ti po ka hlau hlel lave hunrem changa la omlai hian lo in sa seng sham ta cheu chu lova thi tum kher hi enge hlok na om chuang le pasalçhatam tak an tlu to a an tlumek zel chu ani hi chuti lai kara hedilaya in thi hunin lo saku ser nga ringot mai hi chu ka she thiam lavani tuna hian in sa seng ula hun thazok ala her chuak nge yang ati a rang takin lal in atang chuan a chuak ngal thura zonuam tlangwal pakhat chuan a thian pa poi pasalçha in akol nama asat hlum lai lo mu fu hlau maya a thinrim lutuk chuan eng khosoi set lavin chu poi pa chu kaplet ngal top mai le boruak chu ani lo zongin in her ngal maka
poi Pasalçhate chuan an bula ding zo nuam Pasalçhate chu an bei ta thut mai chu ta meu zong tual le ral po soi hlei the ani talo mun le muna chuan an insam ta buan mai mang china chu athina rim hle maya keisa ta hne na chuan enge thil ziani ngai hetiang hian mo chian te chunga in che chin ati a keisa ta la chuan inauten kanaute kutan thlak ma samya walom inaute khatop turin chil thwai ro ani lo zongin he hmuna tang hian tuma nungdaminin kir le to lawang ati fiak thak maya mang china chuan anaute chu han aw thot hloma keisa ta po in anaute chu top turin a chil ve boka engpo chu lo ni se chiante kutwarin tam tak chu an thiman ta tho mai le keisa ta chuan thil zia a han soi fia zunga in hai palwang mai ani ziate chu anaute hnena chuan han soya ti chuan an mel ma te chu thatharin an bei chale ta hloma khwa chu akang al hlua renga in tam tak chu akang rem zo ti hial to mai borua ka chuan mei khudum pui hi azam chongoi ngwaya van boruak sang taka chuan para chuang tep tup mai tuna chuan zol buk po akang chan me ka lal in lama te po lo the lovin an in sa singa tulta ani lal vunga te chu man mo takin an tlan chuak thwaya chuti lai chuan mel malam po an ron lang chan ve ngala lal vunga chuan a upa te hne na chuan kan Pasalçha hi tlan chwa pui thwai ro a han ti a in hnial na hun ani to box lo tlangwal pathum le upa pali velin dar buta chu dailama anin sa seng pui ta nge a lal vunga chuan asilai chu nget taka humin voin chu mi hwai sen te hnung zuin pialral kong hi zo veang o a han ti thum chaka englai po a akai zaweng reng tu zanu na po in kan thido na ni rau si chuan le Pasalçha thi dan dik takin onyang alo ti ve thwaya mel mate ma chon tur chuan an pen chuak ta zolur Pasalçhate chu mel mate kuta an tu zo chel to maya mi som thum bor vel bak nungdamin an to lo chu ani an mel mate chuan an tam ni ma chu ba ka an tumaru in tlan chiat tum reng an bok si lo an chian te tam tak chu thole to lo turin an tlulen ta an chian te hnung zui tur chuan an ril run siam fel vek to in sa seng tum an hau lo mai mel mate kuta chuan anung chunga in pek an tum hau lo Challura po in liam pui na tak atwar me ka amal pui velama silain an run kapa a oma thalfang abur vu boka thisen a hlo nem e mawangin luhaina tluriai reaya athidang zui ta ngala zolur tlangwal ladam chunte po in tiam rual chungin mel ma te chu an bo ta huk mai khongai na nei mia lovin an insat ta chora arem lai a fein anin thil phol mai silai hanman le the ni to silawa chem feile kol nam chu an lek ta furmai ani Pasalçhate an tu zo ti amu in lal vunga chuan kami hwai sente an tu zo ta katan po dama sot talave ti sappa in asilai chu han lek chuak ngala poi Pasalçha pakhat chu han tin wanga chuta asilai chu met puak ta dura atuma chel lo ti sha tak mai in poi pa chu che thota du lo pai ang thlorin leya chuana let tareng maya mang china thin rim chuan lalputar chu han ka thluk ve ngal mai hi atuma ma se ke sa da chuan alo khapwata so chulalani a kan thaturani love anung chung nge in kan ban jok turani ang alo ti thwaya mang china po chuan phun no chungin asilai chu la thale tariai riaya dik tak chuan a hote mi tam taka chan pha chu ni si a aruk tak chuan a thinarim ru ema keisa ta ti lam chuan a ho hlwa to mayani keisa ta chuan zolur kholal pa chu han awa khai lalpa za ngai tuna chuan kan hne ta chewani a thatakin ron in pe mai ro u kutlak cheu hi kan she te mayania ti in lalvunga ro chuan kami hwai sin tak te chuan pial rala min lo ngak mek ani a voina hian ke ngei pu an hne na kakal ve do na ni in petur khopa doi zep kan omlove in ngamani chuan min ron man han tum chin ula ti in alo chole ta sia maya ke sa taril ru chu abuai map mai he zolur kholal pa hi chuti mai chuan a in pedon lo ti achiang hle mai si a anung chunga man antumani chuan an lo tang ve ngei don ti la hairwala ni lo chuti na kalai chuan mang china la chuan anin pedu lawani chuan thatnga lo loila ni mai alom
ka hote mi tam tak min tha sak to a lalmeu po ni se thitla ka ni alo ti tum sang bok si a lalvunga chuan a upa te hne na chuan khaile inring ro ule mel makuta oma sala chan ai chuan thi ka thlang zo ke a han ti sapa asilai chu lek chuak le ngalin a met puak le ta thuaya ke sa ta bula ding tlangwal pakhat chu a let ngal hlol maya chuta zet zong ke sa ta tan po ti ngai na danga talo she tak chungin asilai chu lek chuak ve ta nge a lalvunga le a khon bol upa te chuan mel ma te kuta in pek ai chuan thi an thlang zok miau si a an du ange chuan pasalcha takin an thi ta nge ani ke sa ta te chu ne tu zong an ni ngei mai ma se an thian te tam takan chana tam takin hliam an tuar bok chuat chapa zolur khomi puinu nawla chu mu tu reng an ombok si lo ne tu ma ni se hlok na pakhat ma chan turan nei lawa an chipui tam tak te chu an kutuarin an boral chu ani ta jok si a keisa ta meu po in shi omati ni mirwang tluko kal nel nul te chu mu shi omati a en thei thlot lo mai an ral tha te lu chu tle man hona an chian te ruangi ro an ho pui chi rual ni to heklo an ni turin an kalsan tangota liam tuar zon turan tambok sinen an buai nge mai ngui ngai mai hian an inzui dia dia an chian te tam takin mual an liam san ta si a an ril ruana in shi oman ti tak zetani mani chi puite ne na in dozet chu ami de dan adangin ril ruwa khoi bik le zwale mati mai tur hi ani a ne tu ma ni se hlimmel pu mu turan om hau si lo chen khat phei chuan khwa han lu le po thi she takin an she ril ru hialani bungsom pathumna atopta